Hello kan lo let leh ta Mizo Let's Play Minecraft ah kan lo let leh tunah hian episode 11 na thlir mek ani um hmasain ah tunah hian Minecraft kan khel thin a khi khi tunai te hi in kan sa a hei kan awmna lai hi lama tlang kan ti a khi tunai hian lama an awm thin a chuan chuan lama tlang kha kan ti a tunai hian ka lo awm a vawiinah chuan tih tur tam tak kan nei a kan hmung a hei tunah hian ka armor hak ho hi ih diamond te ting ho khan lo ni a tunah hianin diamond chest plate ka lo ha a a chhan chu Eh episode hmasa khan Elytra kan surrender a, hetinah hian kan dah a, hei hi kan Elytra dan hian ngaw kan hawng leh chhin lawk ang. Tah hian Elytra kan dah a, Elytra ha lo hianin entir rei nge kan awm theih tih te kan en a, chu mai bakah chuanin hei kalkawng mawi tak tak te kan siam a, heti laiah hianin kal mumal hman lo hianin kan thlawk leh daih thin a, ah chuvang chuanin Elytra kha kan surrender a. Amah chu tun episode ah chuanin hetia kal kual reng hi chu hei Ender Pearl hi ka lo hmang nasa thin a, Ender Pearl a hek em em a, ah chuvan chuanin vawiin episode ah chuan Dragon kan kai tho leng a, kan hneh leng a tichuanin Elytra mawi lutuk tak mai Elytra thar kan nei dawn a ni. Umm Dragon bei tur hian thil tam tak kan nei a ngai a, chute chu gas farm te kan siam ang a ngai gas ho khanin ih Gas tir an thlau a, gas tir hmang khanin end crystal te siam theihin ka hria a, kha te kha kan siam ang a. Amaherawh chu tunah chuanin gas tir, gas farm siam tur khanin kan la inring lo deuh hlek a, Elytra te kan nei si lo a, tih dan dang kan ngaihtuah ngai a, tih dan dang pakhat a lo awm a, chu chu hetinah hianin ih episode hmasa khanin bamboo farm kan siam a, bamboo farm ah hianin Wow bamboo va tam ve tilai chu umm bamboo farm ah hian tilai hian hei bamboo ahh tah hian amahin automatic in alo in collect a bamboo farm kan siam a bamboo farm hmang hianin scaffolding kan siam thei a ahh scaffolding siam tur hian bamboo leh nge ngai khah lawk scaffolding siam turin. Scaffolding siam tur hian hei bamboo leh string hi kan mamawh a ahh string hi kan nei mai lo va string farm kan nei bawk si lo a kan tih dan pakhat chu heti laiah hianin mineshaft a awm a kan slime farm tur tah hian aw slime farm tur kan lai a slime farm tur laihna bulah hianin umm mineshaft a awm a khu slime ahh slime farm te pawh kan siam vat a ngai. Diamond farm te kan duh leh dawn si a chuvan chuanin slime farm kan siam a ngai a mah chu tunah chuanin hei tunah hianin string kan mamawh hmasa ber a heti lai minecraft hi a hma kan luh tawhna thin kha a ni a em heti lai minecraft pawh i lo la hmu chiang loin awm takin hei minecraft ah hianin ih last cave ang kha a lo awm a last cave zau lutuk tak mai khi eh khintih ah pawh khian engtin ah eng eng emaw kan la sang a amah chu ih tunah kan tih tum ber chu umm hei tunah hian web hi a lo awm thin a spider web heti ho atang hianin string kan la thin a tikhanin string hi tihian kan nei thin a amah chu hei hi hetiang spider web hianin a daih lo dawn a spider web khan ting kan zawn ho khan hetiang a sir vela minecraft sir vela lo awm thin heti lai te pawh hi a awm. Khan ting khanin min daih dawn lo a, chuvang chuan tih dan kan ngaihtuah ngai. Tunlai velah hian spider spawner a awm thin a, chu te chu kan zawng leh lawk ang a, umm spider farm kan siam hmasa ber dawn a ni. Hei a tam zawk chu ka lo la nual tawh a, spider ril hetiang chi hi maw hei kan daih mang dawn tawh lo va, chuvang chuanin spider farm kan siam lawk ang. Awle tikhan spider spawner chu ka lo zawng kual deuh a, hei heti ngai kan skeleton farm kan skeleton spawner bulah hian heti ngai a sirah sawn skeleton spawner a awm a tinai skeleton farm atan kan hmang a, bone hi kan nei hrim hrim em bone pawh kan nei vak tawh lo anih hi eh spider ril tlem a lo awm umm hei heti ngai atang te hianin bone kan nei thin a tinai sawn spawner a awm a ka sawi tum zawk tak chu tinai bul chiah ah hianin spawner a lo awm a hei heti nai hianin ka lo lai tawh a heti nai hi. Ih farm siam theih turin ka lo lai tawh a ih nine by nine chang vel a ni a tunah hian umm skeleton ka tih tunah hianin spider spawner hmang hianin farm kan siam dawn a ka la siam thiam chuanin bucket hi pahnih kan mamawh dawnin ka hria a umm kan siam zuai zuai lawk ang. Awle tikhan spider spawner chu kan siam zo a, ah tuna kan spider ho hi umm tur nei ang chi kha a nei a, ah min seh palh a hlauhawm em em a, hei trap door hi kan dah a hetiang hian iron trap door hi tah hian trap door pangngai pawh a hman theih a, amah chu iron trap door hi hetian ih a hawn mai mai theih loh hian awm seng a tha ber a, ah redstone hmanga hawn ngai khan awm sengin kan hawn palh chuanin spider ho hian rawn chhuak thei dawn a, min seh mai dawn a. Umm chuanin tikhanin spider ho hi tin ka lo that deuh nual tawh a reilo te chu reilo te chu ka lo that deuh tawh a tunah hianin hei ka chem hman hi looting sword a ni a looting sword looting tree a ni a looting tree umm an drop hi a tam ve phah em em a. Hun rei lo te ah pawh khanin hei kan lo nei teuh hman a. String hi stack thum leh tlem kan lo neih belh a, hei stack thum leh sawmpanga kan nei a. Chuanin hei spider eye pawh hi kan neih phah a, spider eye hi nakinah potion siam nan te teng chi atang khanin a la hman theih dawn a, tangkai dawn lutuk a. Amaherawhchu tun tan kan duh ber chu spider string hi a ni a, string hi an ril ang kha maw. Stack khat hi a tawk turah a ngai ang. Umm tunah chuanin gas farm kan siam thei ta. Ahh ka lo theihnghilh leh tawh. Hei tunah hianin a hma chuanin thla kan neih lai chuan rocket hmangin tin kan thlawk chho mai thin a. Mahse tunah chuanin hei thla kan nei tawh si lo a, chuan chuanin tunai step ah hian kan chho ngai dawn a ni. Umm kan chho mai ang step ah hian. Tikhanin string kan neih hnu chuan zombie mi lo tih umm string kan neih hnu chuanin ah scaffolding kan siam thei a stack thum vel hi a daih ang. Tikhan stack khat hnih thum li nga ruk stack ruk kan nei a string ah spider string stack khatah khanin scaffolding stack ruk zel kan neih chuanin a tha viau dawn e ah tlan chhe mai rawh kha chu ka that lo mai ang che ah gas farm siam tur hianin ih farm hran pa hi lian deuh mai pawh siam thei a amaherawhchu gas farm hi. Chutiang a tam kan mamawh si lo a, awlsam thei ang berin kan siam dawn a, manual thei ang berin ih lung kan mamawh dawn a scaffolding nen hianin lung tam tak leh scaffolding kan mamawh dawn a stone awm lo umm nether chhungah kan kal anga nether chhungah khan gas ho kha an spawn thin a ah gas ho in spawn theihna in spawn duhna ber chu soul sand valley a ni a soul sand valley chungah khanin kan kal anga aw stone hi engemaw zat kan la ang a. Khanin gas farm kan siam ang. Ahh hei nether chhungah kan lo awm a tuna kan awmna biomes hi kan en lawk ang a ah biomes tih khawnge biomes hei hi crimson forest a nia crimson forest ah hi chuan gas an spawn mawh lutuk a an spawn thei tho a amaherawhchu an spawn vak lo a soul sand valley kan zawng a hei biomes khu kan en zeuh zeuh ang a. Ih kan kal risk tawp tawp dawn a ni. North lampangah hian kal chhin phawt ang aw. North lampangah hian eng nge awm? Soul Sand Valley kha a awm em tih te kan zawng lawk dawn a ni. Aw hei, biomes a lo inthlak a, ah chhum sen deuh kha, chhum sen deuh thin kha heti lai lampangah hi chuanin aw dum deuhin ka hria. Khawi lampangah nge? Aw hei, chhum hi a rawn dum ta deuh a. A rawn pawl ta phut mai tunah phei chuanin hei hi biomes kan en ang a biomes ah huanin soul sand valley tih lo ni ta khu tilai kan awmna hi a hnuaiah hian soul sand valley a awm tihna a ni a tilai velah hianin farm chu an siam lawk dawn a ni umm chuanin kan mamawh em em mai chu scaffolding kha a ni a scaffolding hi chung sang takah hian kan dang a stack khat vel hi kan dang a chuanin. Hemi bedrock chung daih ah hianin farm kan siam dawn a ni. Awle tikhan kan siam zo a kan en anga kan lawn chho ang a umm ka sawi ang khanin ka siam dan hi mi farm ka siam dan hi chu ah farm siam danah chuan a awlsam ber a ni maithei a khiti lai chungah khianin mob an spawn theihna turin kan dah a ah kan stone neih ho kha kan cobblestone neih ho kha khiti laiah khianin. Khi spawn theih turin kan dah a chuan a chungah khianin khi kan dah a khi khi slab ho khi kan dah khi ih khi lo in spawn ta aw sawi mek mek laiin khi an thlawh bo loh nan khanin tikhianin ka lo dah a chuan tunah khan a drop em kan en lawk ang. Looting hi keng ve hrim hrim ang lehlamah hianin aw hei gas tier tih hi gas tier a ni a hemi hmang hianin end crystal a siam thei a end crystal kha dragon kaih thawh nana kan hman tur chu a ni umm tha dawn e khanin engzah nge kan neih pakhat kan nei a pali panga vel kan neih chuanin kan duh tawk daih dawn a ni. Aw tikhan gas tier chu hei duai tam kan lo nei a pakua kan nei a pali vel kan mamawh a amaherawhchu hei hi duh tawk a awm chuang lo va tam tak khan nakinah kan la duh mai thei a dragon te pawh kan la kai tho leh zel duh mai thei a chuvang chuanin ah a tam kha a pawi lo a engtin nge end crystal hi an siam darkhalang ngai em? Umm tikhanin a daih tawh turah a ngai ila and crystal pakua kan nei a he marawh chu dragon bei tur hianin kan inring lo tlat slow falling potion te kan siam a ngai dawn a thla tel lo a kan beih dawn chuan slow falling potion te emaw kha kan in a ngai dawn a phantom a kan that anga phantom membrane hmang khanin slow falling potion kan siam anga ngawi teh ngawi teh. Han ngawi lawk teh tunlaiah hianin thil ka lo theihnghilh a tah hian slow falling potion a siam kan tum a phantom membrane ka mamawh ka ti a phantom ka lo chang a amaherawhchu ih potion siam tur hian nether warp ka lo nei miah lo a hei nether chhunga kan thil neih ho inah hian nether warp a awm lo a nether warp chu thil sen te nether fortress chhung awm ang kha a ni a ah khami kha ngaia potion siam dawn chuanin amaherawhchu tunah hianin. Ah kan fortress ah khanin nether warp pakhat mah kha a awm lo a umm potion kan siam thei lo nether fortress pakhat awmna dang chu ka la hria a portal bulah khan a awm tih chu ka hria amaherawh chu umm kan ti lo mai dawn ami potion tel lovin dragon kan bei mai dawn ami thal kan nei a chem kan nei a ender pearl kan nei a chaw kan neih chuanin umm tawk viau turah a ngai ang. Dragon kan kai tho ang tunah. Tah hian pakhat pahnih thum tah hian kan dah chuan dragon lo tho leh tur a ngai la yes wow dragon lo tho leh ta. Come on, come on. Woo! Thi zo lo deuh. Nice, nice, nice. Dragon kan hneh leh ta. Awle tikhan dragon kan hneh tawh chuanin Elytra hi kan ha leh thei tawh a. Amaherawh chu Elytra hi tain tih danglam deuh hret a ngai dawn a. Kan Elytra hi kan siam tha dawn a. Chuan chuanin kan la chhuak hrih lawk ang a. Kan la ha thei hrih lo deuh a. Pahnih hianin kan siam thei ang em aw hei tunah hianin Elytra ti mawi tur leh siam tha tur khan thil eng emaw ni ka lo la khawm tawh a hengte ho hi kan mamawh a umm chuanin thil pakhat hi kan nei lo a tah hianin dragon lu kha kan nei lo a dragon lu kha khawi emaw ni hian ka la tawh tlat chuan ka hria a amaherawh chu awmna reng reng hi ka hmu thei lo a dragon lu aiah eng emaw ni lu dang te pawh kan hmang mai thei a umm mop head pakhat kha a ngai a mop head dang hi tunah hian pakhat pahnih ka nei a hei ah zombie leh skeleton tunah hianin hemi khawi mawni zawk zawk hi hman theih ve ve tho a hei kan neih dan chu hei trident ah hianin channeling a awm a khu channeling kan hmu ang a channeling hmang khuanin ruahsur khan creeper kha tianin kan deng a chuan track a lo tla a church creeper a lo chang a church creeper khanin mob dang an tih thih khanin an lu hi an thlauh thei a Teng mop kha pahnih ka lo nei a a hranpa neih kha kan la tum em em lo a hei chu ruah sur lai kan tih ve mai mai kha a nia amaherawh chu mop phet tam tak neih kan tum ang a umm skeleton hi hmang mai ang aw dragon lu kan hmu si lova dragon lu hi chuan hmang ngei ila chuan duhthusam chu a nia amaherawh chu skeleton hi kan tih mai a ngai dawn a ni. Khan a ni a chuanin umm kan circle box hi a dum kan duh dawn a kan circle box hi a dumin kan siam leh lawk ang umm umm eng nge kan paih theih. Tui bottle chu ni khian an chhar leh lawng a, hei dum kan duh a, umm chuanin hei hi kan dah thei em aw kawr chhungah kan dah a kan hawng thei tawh lo a khanin a chhungah khan elytra kha a awm a chuan diamond hi kan sacrifice a ngai a pali. Tikhan diamond pali kan sacrifice a chuanin chuanin obsidian in kan khar leng a kan khar thei em umm obsidian in kan khar a chuanin kan lock out anga kan lock in leng a umm umm umm. Aw kan lut leh a chuanin hei tui ka ken hi hei hi tih reh na a ni a tui hianin kan ti reh thei a kan hawng chhin ang aww. Khawnge khawnge dum kha en chhin ang wow helai tha nalh lutuk tak mai a lo chang ta a ni tikhanin ah kan han chhin nghal ang. Hei phu nasa lutuk kan va zo hman lo teuh ve min lo tihbuai hman chuanin. Vexelite hi kan nei thei dawn lo a, kan nei hman hlauh a ni tunah khanin hui aw hei Elytra chu umm Vexelite a ni a hei hi umm dragon lu kha chu nei la chuanin englo kha kan nei mai tur a ni dragon thla ang chi kha maw mahse dragon thla kan nei lo a skeleton thla kan lo hmang a tunah chuan hei Vex kan neih phah a kinah chuan dragon thla dragon head kan neih hunah khan dragon thla ah te pawh kan la siam ang a tun tan chuanin aw thlawk chhin ve hrim hrim ang. Uiii nice kan thlawk lo rei tawlh duh kan thlawk thiam tawh dawn hleinem le. Awle tikhanin tun tan chuanin tun video tun episode tan chuan kan lo duh tawk leh hrih phawt ang a hei Elijah mawi tak tak te kan nei a mawi khawp mai umm tikhanin umm tun episode chu kan lo duh tawk dawn hnai ang a ahh he video lo en tu te ahh lo hlim ula umm hriselna tha damna tha te lo nei ula ahh episode leh ka inhmu leh theuh dawn a ni aw bye bye huii.